Tunlai chu a trending ṭiah ṭiah bawk a, zpm chungchang hi sawi ṭan dawn teh ang. Sawi tur tam tak a awm thei a, a awm lo viau thei bawk a. A lo tam ta viau a nih leh part hrang hranga ṭhenin kan sawi chho mai turah a ngai ila. Engpawh ni se an din ṭanna a la rei lo bawk a, a ṭhum ruh takin rut chho dawn ta ila. Kan hriat theuh angin zpm hi 2018 inthlan hma kuma ding kha a ni a. Pawl hrang hrang inzawmkhawm niin Mizoram People Conference, Zoram Nationalist Party, Zoram Exodus Movement, Zoram Decentralization Front, Zoram Reformation Front leh Mizoram People's Party te an ni a. A tirah chuan party ang pawha kal lovin Tangrual Pawl tiin movement anga awm an ni a. An han kal leh hret a, MPC te tin ZNP a mi thenkhat ten an puan thuah telin ZNP din thar lehin an tinsan a. ZDF lah a then zpm lamah tel chhunzawm an awm laiin a then mnf lamah an tel thung a. Tichuan, a lo la awm chhun ten theihtawp chhuah chhunzawm zelin vawiin ni hi an rawn thleng ta a ni. Vawiinah chuan party pakhat angin an lo awm ta a, movement anga an kal lai kha chuan unit pawh nei lem lo khan Steering Committee tiin 2018 inthlan kha an chuh a ni a. Tuna party anga an awm hnu hian pawl hrang hrang infinkhawm kha pawl pakhatah an luang za ta a. Pawl pawl awm tawh lovin zpm an ni ta tawp mai a ni. 2018 General Election kha symbol pakhat, flag pakhat hnuaiah zpm hming anga chuhin Amaherawhchu, Election Commission of India lam danah tihfel ngai dan leh dun neuh neuh a lo awm ve a, chungte chu an tihfel hman loh avangin Independent candidate ang khan an chuh a lo ngai ta a. Infawmkhawm chung tak meuh meuhin seat 36 lai an chuh thei a ni. Content hmasa lama kan sawi tawh ang khan rorel lai Congress Party khan zpm hi an chhur sual hle tih a lang a. Zpm lo piang kha an thatpui zawk tur leh an elpui ber mnf Party pawtchhetu tura an ngaih avang khan an thlah zalen rei mah mah a, kha kha an chhiatpui hle bawk a ni tiin kan sawi tawh a. Khatih hun laia sorkarna fawng chelhtu Congress khan zpm kha rin dan tur an hrethiam lo viau a ni tih tun hnai maia an party hruaitu an kawmna a a tawngkam atangin a hriat bawk a ni. Congress party khan an khingpui party lian ber mnf party pawtchhe tur zawkah khan an ngai emaw tih mai turin Zpm lian zel leh hmasawn zel kha an hmuh kan lui a, a sap tawng taka sawi dawn chuan an underestimate kan tih ang chi kha a ni deuh ber awm e. Hetiang chiah tho hian mnf lam pawhin Congress vote pawtchhe tura ngaiin zpm kha ngaihthu tak tlaka an ngaih loh thu an sawi ve tho a. Chutiang party lian pahnih Mnf leh Congress ten anmahni party pahniha an insawr bing lutukna karah chuan mla seat pariat lai lain khawpui chhung seat ruk leh khawpui pawn Serchhip leh Tuirialah te an rawn dawk ta zawk mai a ni. Inthlan result chhuah hnu khan Congress party in zpm lo ding kha an chhiatpui zawk a ni tih a rawn lang chiang ta a ni. Content hmasa lama mnf chungchang kan sawina ah khan sorkar lai Congress sorkar ninna anti-incumbency wave a lian a, a bik takin zu an zawr avang khan kohhran do rawn an hlawh a, a thlaktu atan a hma lawka kum sawm chhung min lo kaihruai tawhtu mnf ninna a la bo chuang si lo. Zpm lah eng zepu nge an nih hriat tak tak hman ni bawk si lo leh khawpui chhungah an boruak lian viau angin lang hman mah se Mizoram pum angah sorkarna chang tur ang emin an boruak a la lian tawk bawk si lo. Mipuiin sorkar tur angin an la hmu phak si lova khatiang boruak chiri tak karah khan sorkar thei tur leh Congress thlak thei tur bera an ngaih. Mnf lamah bawk khan mipuite an thle dual a, Congress lak atang khan an tlan chhe ta a ni ber mai a. Chi 26 ngawt laiin mnf kha an rawn tling ta a, sorkarna an rawn siam ta a ni. Zpm khan ṭan an la tlai hret niin a lang a, an boruak khan khawpui chhung al hneh hman viau angin lang mah se thingtlang lam a la al hneh ve hman lo va, khai khan inthlan kha thla thum velin sawn hlat ni ta se emaw zpm kha thla thum thla li velin inbuatsaih hma ta se chuan an dinhmun a danglam phah dawr theiin a rinawm a ni. Hun a kal hret a, hrin hrang awmkhawm ta na na chu party chhungah harsatna neuh neuh an nei chho a, sawi tawh angin MPC te, ZNP te an inpu chhuak a, mla nei lo phei se chuan khatih hunlai boruakah khan an tham ral hial mai awm e, an ti a. Khatih hunlai zpm boruak kha a hrechiangte sawi dan chuan chiri tak darh mai thei dinhmunah dingin an party aiawh ni si, independent candidate ni chung sia thlan tlin an mla te pawh khan hawi lam tur hre lovin an buai ru hman viau niin an sawi a ni. Chutianga dinhmun harsa tak, party chhunga inhrui pawhna nasa tak leh chiri ru taka an awm lai, an mang an ruk em em lai tak chuan 2018 inthlana election chuh ve tho Prism kha a lo tawp ve chiah a. A thenin zpm atanga chhuak ta MPC te indin thar leh mek lam an hawi laiin a thenin zpm chawinun chhoh leh law law chu tha zawka hriain zpm lamah an lut ta a. Chu chuan zpm boruak tha lo leh chiri taka lo awm, buai ru tak si te phurna thar pe lehin midang dangin rawn zawm chho zelin tun dinhmun hi an rawn thleng chho ta niin an sawi a ni. An buaina hi zpm hruaitute pawhin an pha lo va, an hruaitu thenkhatin hrin hrang awmkhawm an nih thu te, an inkarah buaina te nau a awm ngei a ni tih hriat theih tura an party chungchang an sawi rik thin thu te, tin, party hrang hrangin buai tur anga an sawi thinna symbol-ah an buai ang, flag-ah an buai ang tih te, leader-ah an buai ang tih zawng zawng te, zpm buaina tur hrang hrang opposition party ten mipui an sawi theih thin thu leh chung an sawina zawng zawng te chu an kal pelh thawh thu te an sawi ri ta fo a. Mahni lawkah an president Pu Lalliansawta chuan wordplay mawi tak hmangin politics hi khuai rau ang deuh a ni a, kalna lam tur pan tur zawnga thlawk te, hnung lam hawi zawnga thlawk te an awm bawk a, mahse an liam duak a, an awmna tur lam an pan fel leh vek thin tiin heng buaina hrang hrang te hian kian lam a pan fel tawh thu a sawi a ni. A tih lama kan sawi tak ang khan sorkar kal tawh te ninna boruak an nasat em avang te pawh a ni mai thei a. Tunlai chu zpm hi trending a ni mek a, youtuber ten public opinion poll an lakna hrang hrangah zpm titu an tam viau zel tih kan hria a, an hruaitu ten heng zawng zawng hi kan tih a ni lo, kan thawh chhuah a ni lo, thawktu min thawh saktu hi a awm a ni, chunglam hian hna thawk a ni, Pathianin hna min thawh sak a ni an ti cham chi a, a dik pawh a dik thawkhatin a rinawm. Zpm te hi an thawk rim em em tih chu kan hria a, chutih rualin thawh rimna rah ringawt piah lam deuh hi a tel tak tak ni te hian a lang deuh tlat a, party dangin an sawi chhiatna reng reng an tana tha tur zawngin mipui thinlungah hna a thawk let hlauh thung zel te. Thu sawi sual ching ve em em an leader Pu Lalduhawma meuh pawhin thu a sawi sual ngai ta mang lo te hian vengtu a nei emaw tih mai tur a ni a, sawi sual a nei a, party dangin beihna atana an hman ve ang chhun chhun pawhin mipuiah kawngro a su lo mai ni lovin an president Pu Lalliansawta sawi ang deuhin an party hian a hlawkpui zawk zel emaw tih mai turin an awm tlat zel a ni. Party naupangte an nih avangin sul hnu sawi tur an la nei lo va, party dangin an beihna hriat chhun ber chu politics-a experience sul hnu lo ngah tawh tak an leader mimal chungchang hi a nih deuh tlawng avang hian party dang tan pawh hian tih ngaihna vang tak tur a ni. Tun tum election lo awm turah hian mipui rin loh deuhin hma takah candidate an set fel thuai a, tunah hian bial 39 a an candidate tur te an puang fel tawh a. Candidate chang lo lungawi lo te an intuam dam mek a, tuam dam zawh loh party chhuahsan tlem azawng awm ve bawk mah se, an party ah nghawng a nei lutuk lo emaw chu aw tih turin an kal ngaia kalin an campaign vut vut reng a. Candidate set fel hma hi an thatpui dawn nge dawn lo tih chu hunin a la rawn hril turah ngai ta ila. Engpawh ni se, a thui lutuk hmain tun tum atan chuan heti chinah hian rek bung ta hrih mai ila. Zpm chungchang hi sawi tur tam tak a awm a, kan rawn hrut bul deuh hlek bawk nen. A lehpekah chuan tun hnaia an party chhuahsantuten an beihna hrang hrangte sawi pahin an tihfuh tawk loh nia lang te, an hma baka awm nia lang leh mipui hnena an inzawrhna an policy hrang hrangte leh thil dang dang kan la rawn chip chho zel turah ngai ta ila. Tun tum chu ni danga ka tih ngai miah loh, channel subscribe tura ngen te, lo like ve hram tura ngen te, lo share chhawng tura ngenna ang chi te kha ka rawn ngen thar ve che u ni sela. A chhan chu channel a kan thu rawn thlir thin leh Mizoram politics a kan ngaihdan sawi thin te hi midangin lo ngaithla tam ve se, kawng khat tala Mizoram politics thlir dan kawnga hmasawnna an lo chhar belh phah chuan kan ram politics siam that zelna tur kawngah a tha dawn em a ka hriat avangin thahnem min lo ngaihpui ve turin ka rawn sawm che u ni sela. Kan thusawi leh kan thlir dan reng reng a nihna tak a dik thei ang bera sawi chung zelin a lai a neutral thei ang ber zelin rawn thlir leh rawn sawi kan tum zel ang a. Khawi laiah emaw chuan sawi dik loh palh leh sawi fuh tawk loh lai te pawh chu kan lo nei mai thei a. Chutiang a lo awm a nih chuan a dik zawk comment lam atang te pawhin a inhrilh zel theih turah ngai ta ila. Ka duh ber chu Mizo mipui ten politics thlir dan dika kan thlir thiam a, kan chhehvel thil thleng kan ngaihven a, party hrang hrang dinhmun kan hriat chian a, politics avanga thil tha lo tak tak a lo thlen pawha kan en liam mai mai loh nan a ni deuh ber a, awn lam leh fak emaw tan bik emaw nei anga hriatna a awm chuan chutiang thleng pawh chuan comment lamah sawi hreh miah lo turin ka ngen tak meuh bawk che u a ni e.